huap zau chanila kan lo lawm a che pasal tha thang ve la chuan lal em tha chu atum lo sa ma se han vo ve lak chu atum sa ran thung ani thin rim meng sen ram chuan melin lu sei fa te hi u naw kan ni a poi ral nora tang rual tur kan ni lain nang nin tiang hian chet in tho du a imi te thi sen mo chu nang ma nge hi aphur tu chu ini ti pa chuan an mel kual le a zadenga le amual kil te hlau chu an zun fep a far thei hial mai pasal tha chal ranga le tumpang chal bung som ni pangana ziak tu vl ruata boi tlung ole amma sain kan thon thu min ngai thak sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya like le share kha khonga in min lo ti sak zelula min la subscribe lo te pon min lo subscribe ve turin karon ngen chewa ka thon thu chiara indu khop lo na tam tak ka om ti po ka sia chuti chung chunga min ngai thak sak thin tu te kha in chunga kalom tak zetani ti kha karon soi ma sadu ni e rum funga le anaw te chu an mi tha te lu la tur chuan an tia ma se lalnu chuan tap roi roi chung chuan an ti sual ani thu te le afa palu chu lak sak lo tura angena wang chuan pasal tha thang vela chuan in laka hian za kan nga yang tin thataka in om to don ani chuan keini pon chet kan la zui to don lo ti lan tirnan lal fa palu chu kan hon lawang ma se kan laka chet tho zonga in om le ani chuan tu ma hi ka zu to lawang chu ti pa chuan a chua santa a an mi lu te nen chuan thim rual chuan let ngalin tlangwal pali chu anin chan ve boka hliam te naw nei te po an om ve nia lani lungwar lal pa le amual kil te po chuan bual phung pasal tha ro thap le ngil nei ru zet mai chu makan ti in athu soi chuan a hne hlom hle mai lungwar lal pa zadenga hlau chu atha ala khur der dera kha pasal tha kha pasal tha dik takani keipon kalo ngai tu phak lo asoi kha adikani lu sei fa te hi u naw kan ni a tang rual tur po kan ni reng ani ma se kati dik lo wangin katlang chang tur ka fapa soizom thei lo chuan a mui chu a pet ta fan fana chuta in sum lui fe in kati dik lo ani in lalpa ni po katlin to lawe an ti chuai le raya amual kil te po chuan an soi ngam lo an lalpa in aron soi ta chu an thoveng huain an lalpa in chir chu an hnem hal mol mol boka ani lo lal dang an du lo thu te chu soin bual phung lal ngur thuam hnena chuan thu pha choya remna sawi tan chu an rel tluta ani ruwa po chu a han to in thang vela le anaw te chuan lungwar pasal tha chunche wale anaw te lu chu lak sak bokin zana po chuan mei chernen chuan an kal zela an ma a kal hiam tuar wal upa kap thianga le mual kil bungro ta te chu an kal chak theilo bok nen an phale thuaya anin chom ho ta ni zanlai ar khuan pel nu deuh fe a chuan an kholung do chu an thleng ve ta chuta chol ha damin vai bel te chu an paktal tala an ha te adam taviau mo ti a chuan pasal tha thang vela chuan asilai so sa hu lo tura siksil na a atuam chula chuakin lungdo a chuan ading kak ha a bo hla chu a chamta zan in e thai nu khan e zai mang nan mang si hla mo e thing si re par hoya khan
thang lung naw ban ka ta ti re ti in a thluk top rai rual chuan a silai chu a met puak ula an pasal tha thang vela nge in bo hla aron cham chu hria in zolbuka tlangwal rual te po chuan an silai ka zirpa chuan an lo chhon ve ngal ul boka chu zana chuan lungdo lama le kho chung lama te chuan bo hla chama silai puak dur te chu hriat tur chu a om ol lowani atuk zinga chuan an pasal tha te chu ar ke ziak nen zufang thlum tha nen ropui tak chuan an huaka lalmuala chuan mipui chu tlim murin an pasal tha thang vela chuan an chet lak dan chu asoya chu mizo a an lalpa chuan thu soi vele in ka pasal tha te le tlangwal te huai sen na hi chimthi hian a herliam pui mai don lo ka khuale tuite zinga tu ma chuan chama an omla ka phal lo lusun chung te zong po eitur in nei lo chuan min ron hril hret lo ula keile kamual kil te hi kanin ring ru rengani an tia chu thu chuan lusun chung te chu an hnem hle mai an ril ru ha te po chu a chhok hle renga mipui ho hul chu lalpa chuan a kut chuan a phar re le thupa naktu ka ralu ka se pachalin kalamang an ti le chuan mipui chu khaplei thei lo chuan an rita dur mai lalpa in thu a soizo chuan mipui te chu tinin an hliam tur te chu artuinen chuan an kanhal supa a bolpu ching tiana po in a doi champual velte nen chuan hliam tur te chu a en kolin a buai zak hle mai an valupa kap thianga po chu a en kol thabok nen a that chua le thuai chu arin omani zanria barfel nu chuan tlangau pa zatu na chu chal hranga te ina chuan a lo lut hlola lalin chal hranga chu mu lokadu thu chu aron soita ti chuan a chu asan le thuaya chal hranga chuan angai na hrelo tak chuan thil chungai tu kai zelin lalfanu sai ne na anin kar chu lalpa chuan a hria in athin a urta ani te chu aringa lalko na meu nol chi la ni heksu khupur ru angreng tak chuan lal in chu apan thuaya lal ina chuan lu chu adil dak daka chuta lalpa ngur thua mangei chuan lo chon varin alut thuaya lal in chung alu pa chuan tap chak lam chu mel zawin ama lo thlir reng tu sai mit an mu chu ala let rang kher mai chuta lalpa lam melpa chuan lalpa poi haite a omem ni an ti a lalpa chuan khideu vuna thutmun ko mu pa chuan omla lawe i hena hian lom thu soi ka du wangin kamual kilte ron loilu ma chu in karon ko tamai che ni kha an ti te a chal hranga po chuan chutilam zonga lalpa in thu alo soi tamai chu a thove huai mai lalpa chu melkiawin lalpa ka hnena lom thu soyangai hleinem i khuale tuya min pom hi kalom em zo ka sin an ti ve khawa lalpa chuan ka pasal tha ipa tang to in he kho channan hian thei tok in chua thina tuna po nangin inun thap tak mewin ka fanu iron hruai kir le a i thei top chu a katana irin omna hian kalom hle ani antile dapa chal hranga po chuan moinai tak chuan lalpa chu chang ve zelin lalpa ngur thuama chuan a kum in lam chu lo kan nei ve ta box nen ka fanu le anu hi thok tu an ni mai dona nangnin in lo enzui lo chuan an ni pani ngot chuan engte vak ti thei heksu anu puile afanu chu nui de ru pa chuan an mel zuka chal hranga po chuan lalpa soi ang chuan an lo ngai ventur thu te chu a soi ve thuai boka chu thu lo hre ve tu lalfanu po chu
aruk tak chuan a hlim ru veng mai ti lan hlau tak chuan chal hranga chu amel le zau thin boka lalpa chuan ka pasal tha hei ka fanu sai te po hi lo kom ve fo ro pon chuak lo lutuk hian atom deuh chot mai bok nen rual pol tlem lutuk hi a fu ber lawe an tia chal hranga po chuan lalpa chu thatak chuan changin mual kil te po an ron loi lu tak awang chuan a tin san vele taria zulpuk lam chu panin tlangwal rual te le pa un lam nang dek te chu an lo om trei to a an ral nor chung chang chu soin an lal fanu mel that na chuan nunna a he zia te le an pasal tha te huai san zia chu an soi lai laya ma se an pasal tha chal hranga lo lu tan mu chuan ti danga chuan an pakai ta thunga chuti lai chuan mei enga hnang dek mek tlanga pa chuan takana kan ral nor talangin kan ramwal chunga si pui khu tumpang lian hian alo do thine an ti chu ti pa chuan a hoi kuala chu thu chuan chal hranga beng chu alu ngal ta zak mai chuta avai bela chuan zairum vam thahem hom chu an chuang le te a ar vut buak tiet chuan pakhule tualin an soi chun zom le a he tumpang chal lian le dang lambik em mai hi atla zau hle a kho sang pasal tha te po in an ve na sa ani ome ma se veng tu anei nge ni tu ma rengin an kap thei hau lo chumi pia lama pasal tha pathum ngotin nun an chan pha to hi ala ma se he tumpang ki tha em le lian tak hi an beidon san phal chuang hau lo ani ome an tia midang te po an ngoi ta thup mai chuta tong chun zom le in teizong kan lal fanu sai mal khe war puak ai po hian he tumpang ro pui zet he chu ka thang mai o mange nui var pa chuan an ti le a tlangwal te po chu nui ngal hamin an soi zui ve ngal mam boka room funga po chu ron lut vele nolin angai te bok chuan a thian pa chu aron bek bor le sura zamoi te in lam chu an pan le tange nge ani atu ka chuan ral lu chu lamin pasal tha te po an thuam chikim nen chuan uar fe chuan lamin chung ral lu lam la chuan an tum phit te chu tum bokin nula le tlangwal te chu an lam su tup dupa chung ral lu te an lam zo chuan mi panau pang te chu chempe in ral lu te chu an sa tira chu mi zo a mal cho chu pasal tha te chuan bar vele in tlai lama sa lama chuan an khai ta thu a tlai lama chuan an lalpa se pasa le vokte ran lukim chuan an siam ani bermai puar el eu chuan ein zule sa an hniang nar bok nen nuam an tin an kham lo hlom viau o me ralu ropui taka an lomatanga ni hni na tlai lama chuan tlangwal pian fu thler thlor hian ma hruain mualkil upa ni om tak chu an zinga atel boka chung mi paruk mualkil ni om tak ti lo thuam chikim nena ron luta chu an alo mu piang te chuan in ring rutak chuan ron zui pa bokin an pasal tha te shil turin aruk chuan an in tir hal boka ma se mualkil ni om tak chuan ral kan ni lawe in lalpa mutura local kan ni dam duaya atia wang chuan tu ma chuan chet lak chu tumbik lawin lal tual theng chuan an zui dul tu la chu mualkil ni om tak chuan atlangwal hruai te chu enge mo chu a hril supin abula tlangwal pian fu zet le lanau pan hmel em ma se a hmel pa hra ka wanga pasal tha huai sen tak ani nge yang ti rin thei tur in rin tok mel tak chau chu hruain lal ina chuan lu chu an dil ta a lalpa po chuan lo chhon thuain amual kil tenen chuan an lo en uluk khermai
lal ngur thua ma chuan zeng thil nge ni ta khoi lam khua te nge in ni le ti pa chuan thut mun chu alo ko mu thuai thuaya chuta lalpa ngur thua ma mel ran pa chuan lalpa van chunga lungwar mual kil kani e khideu van chung chuan an ti dap dapa chu thu an hriat rual chuan bual phung lalpa le amual kilte zukil puite chu an in mel ngal ral mai an ngoi ta thapa lungwar mual kil van chunga chu lo tong chuak le thuain lalpa rem na du wang zo ka lo kal kan ni e an ti a chuta lal ngur thua ma po chu bungut ngutin azu pui chu son tol pa chuan e ani takmo in lo kalna a hlasia hei hian in ha chu chok zo don lo ma se in dang tal chu han hnon ma sapot te u khai atidam ve ta dupa lungwar mual kil van chonga chuan zu chu an lem khula chuta bual phunglal ngil nei chuan zu po anei thlumna ro ha te po adam song song mayalom le khoi phung zu choi zet chuan an ti a lal ngu thuama po chuan nui vur vur pa chuan a eng thu chu ron zak kep ta che u ni mo ti pa chuan lungwar mual kil van chonga hnunga in ring tok ti hriat tak tlangwal pian thazet mai ding ran chu an mel zawa van chonga chuan lalpa ipoi kan lo khoi to na a khan kan lalpa chuan ngai dam adil tak meu che ani ti pa chuan asamim chu azen rak raka chuta thival le thina fual nel nol te chu ron phorin hei ingai dam na sang beratan min pum sakram tur che inangen che ani tin kan lalpa chuan remna sa ui tan pui turin angen ngal bok che ani an ti le a lal ngur thua ma chu angoi ta vung vunga chuta ron hoi chuakin tlang au pa ka pasal tha te an lo ho to em ka pasal tha thang vela ho khan han ko thuai ro khai an ti a chuta lungwar mual kil chumel lein in lalpa zadenga chuan engwanga remna so ui tan du nge ani ti in azot let khera van chunga chuan lalpa I pasal tha huisen le ngil nei em mai khan amilulak chem ni lawin athu soi khan kan lalpa le ke ni ho hi min he hle ani ti in an soite te a chuta pasal tha thang vela thu soi chu lu sei fa te chuan u naw an ni thu le an ra lian ber chakpo iral te chu tang ruala nur thin sok tur an ni thu te le an thil ti sual chu an lalpa chuan poi ati tak zet thu chu thiam tak chuan an soi le a chuti lain pasal tha thang vela le chal rang ate po an milulak chem nen chuan in ring tak chuan tlang au pa za tu na chu an ron zui lut ve boka an ron lu rual chuan tlangwal tor thazet mai loading wang mai chu an ron mel thip ngal ram boka ma se chuti lain an lalpa ngur thua ma chuan ka pasal tha te u khual tha an ni e lungwar lama tangin remna zakke palo kalte an ni e an ti tak thuaya chuan pasal tha thang vela le chal ranga po chu an tha dul ve ngal thuaya van chonga chuan chu pasal tha ron lut a hriat chian em mai thang vela chu khiwan chuan lo melin alo nui var vara chuta lal ngur thua ma chuan o thian khar kharin adikani lu sei fa te chu u naw kan ni ang hian kan tang rual tu reng ani kamual kil tele ka pasal tha te hian nge an ngai ve dan ni le an ti chuat chuara amual kil te po chuan lo tuin hi ve nga liam liamin remna an du thu te chu an ron soi ve sap sap boka an pasal tha thang vela le chal rang ate po chuan an lo buk chil ve wang chuan lalpa ngur thua ma chuan van chonga chu mel le in zadenga chu ka u naw pa a ka pom thlape tin heng athil ron ken tir cheu hi hon le ta ulangin mei thai le chum che jok te choi kan nan mang mol te jok se tin
remna sawi tanpo kan rem ti thu hi in lo sil don nia ati dam ve ta dapa ti chuan an remna sawi tan nia tan chuan chumi nia tanga niruk na chu an rel tluta a lal ngur thua ma chuan lungwar mol kil van chonga chu lal ina om tura ti in anaw te chu amol kil te le an pasal tha te ina thleng mai tur chuan ati boka chuta tlang au pa chu melbing ngarin vok te chum chu zanri atan siam hal tur chuan an hril ngal zat boka boruak zang khai tak nen zupui chu an in tok ol talo van chongan hunga ding tlangwal chuan chalhranga chu mil le zau zau pa chuan pasal tha zan in chu min mi khwal theiangem an ti thora chalhranga po chuan amita tak mel ran pa chuan keini ina te i thleng du ani chuan theite reng mai alo ti ve vat boka lal ngur thua ma chuan ron mit sir zawin ka pasal tha te u midang te khan thlen in tur han ko mu to u aron ti a pasal tha thang vela ho chuan in zui chuak halin pona lal in boruak ngai changal lo tlim mur te chu an thu chu an sil ngal thuai boka an tin ve ta hlomani chalhranga le lungwar pasal tha te chuan chalhranga te in lampan chuan an in zui ta hloma chuta lungwar pasal that mel ber chuan zakapa ani thu te chu shilin chalhranga po chuan a hming te chu hril ve bokin an thin lunglama chuan maktak main in zom ruk na chu an nei ngal tat mai chalhranga te in an han thleng chu salu lo tlar tur te chu enin zakapa chu ading chata chalhranga sazukka ki hreu nal le lian em mai chuan amit alak her mai chu sazukki hreu anga moi le lian ala mu lo thu te alen tur zia te chu sein in chunga chuan an lutta a zanria po thleng puya chuan kilin pasal tha ina nge zong samhe tur la an hai cham lo bok nen puar el eu chuan an eita a zan lama chuan zolbuka chuan loilutin bual phungwal te chuan zaku nganaw te chu buan lai lain buan dan po an thiam kher mai rum vunga po a thian pa chalhranga bula ron thut nai sur pa chuan zan in chu kan u naw pa hi khuwa wang no te zamoi kan rim puyang chu nui tut pa chuan ron ti in zaku nga po chuan a hnial lo thu te le tiang anga nula mel tha te chu mu achak thu te chu soin zamoi te in lam chu an pan le ta a an kalpa chuan zaku nga chuan lalfanu sai chu mel tha ati thu te chu soi ve bokin rum vunga la chu anui tut renga zamoi te na chuan tlangwal te po chu an lo rve nak to boka rum vunga chu atlang nel to bok nen ma chu hruain an lut ve ta thuaya zamoi in leng te chuan tumpang chal ro pui tak chu lo sei le in an lo ti lara an thu soi sia zaka pa chu tumpang chal lian le danglam chuan a beng chu a ver hle mai an ti chu ngai tharanin ka chu achak ve ta hle maya in leng dangte an ho nu chuan rum vunga te pathum chu thukhamuang le hratin chalhranga chuan zaka pa chu tumpang chal ro pui tak chan chin chu a hril ta a rem changa a howa pel ngei tur chuan a som hal boka zaka pa po chu a phur hle mai a tel ve ngei tur thu te chu a soi ve a an ni po chu zolbuk lampan chuan an chin ve le ta ni an ho pa chuan zaka pa chuan a chan chin chu soin bual phung lal fanu an ruk lai vel hian ama hi om loin apa naw dam lo chu a thi lek awang chuan marlam khuwa cheu huna chuan a kal lai ani thu te an lal fa pa thang buanga chu dot soi poisa vak lo ani thu te an pasal tha ral thanga te chet dan chu aril ruk zong ani lo thu te chu soin pasal tha chet dan turatan chuan amoi lo kati hle mai
in ho tu khan kalo thleng ve chi a ma se kan lalpa po chuan thudik chu min lo shil ngal maya a in chhir thu te nen lam kan lal fapa dot soi kwal wang hian mei thai kan pun le pha ta ni hi an ti le char chara lo ngai tharan tu chal sang ale rum vunga po chuan zaka pa chuan thudik a soi ti chu an hre thei ngal maya ti chuan ti danga te pakain zolbuk chu an thleng ve le ta a bung somni pangana atop le ta e